Khitah kan hmuangin a tawn tir atang khian thing kan la phun thla zel a, heng kan thin phun helai tlar thla zawng zawng hi herhse thing vek a ni. Umm umm e umm e a tha a tha lutuk e hei kan pi te ho pawhin an phun tlar thla sup sup mai. A la hlu dawn mang e, heng an thingphun hi nakinah thang leh thar zel te tan ro hlu tak a la ni chho ang tih kan beisei. An intlar thla an intlar thla thup mai a tihian hei an phun thliah thliah hlawm a ni. Umm hei pirun thangi pawn a phun mek a ni umm nu ho pawn kan phun mial mial a pa ho nen tin kan phun tla mial mial a a lo puitlin hunah chuan nichina kan sawi tak ang khan helai mual thla hi ngaw nuam tak ah thelh nuam tak a la nih kan beisei chawlh hahdamna nuam tak ram a la ni ang tih kan beisei a ni. Rualin hei herhse thing phun turin a inbuatsaih mek a ni hei umm a phun ve ta umm. Kan intlar thla zui mai hei thingphun in umm. Kan thlan mual ram lai taka motor tlan luh theih a kawng kan sial thlak zui chu hei kan hmuh ang hian a sirah herhse thing kan phun thla tliar tliar hlawm a a lo puitlin hunah chuan heng thing te hi. A la mawi hlawm em em turah kan ngai, helai ram chei mawitu, tidai nuamtu, hmuh ti nuamtu a la ni ang tih kan beisei a ni. Kan thlanmual ram hi thiang hmun a ni deuh ber a, thiang leh thingsia deuh vek a ni mai a, chuvang chuan tuna awm ang pawh hian. Boruak hi a dai nuam thin khawp mai a, hei khiang buk hnuaiah te kan han chawl a, kan dai sung sung mai. Nia kan la siam pum ang a aw hei hma rengin a phun leh dawn mek e. Aw an phun zel ro le. He thing hi Aizawl leh a chhe vela thlanmual zawng zawng zingah thlanmual mawi ber a lo nih theihna turin he thing hi ka phun e. Aw. A thenin an lo phun thlak mial mial laiin a thenin a phunna tur an lo chhinchhiat hian hma lamah measurement mumal taka laiin helai hmunah hian phun tur a ni tih an lo teh fel thlap thlap a. Chungah chuan hmawlh an lo kheng zel a, tichuan a phuntu ten hmawlh khenna ah chuan rawn laiin an rawn phun thla zel a ni. Khi tah hian pu Tuma te an thu a, khi tah lu lamah khan a thu a, tunah chuan hei a mawng lamah a rawn thu thla a ni. An la phun thla mial mial zel a hei. Kan upa upa biak sanga pawhin hei a phun a a buaipui mawlh mawlh mai. Chuta khu kan uaime president Pu Kapzawna pawhin a la buaipui malh malh reng e. Tuna kan hmuh mek hi Pu Tuma phun lai a ni e, a phun zo chiah e a a thing a tha lutuk lo a niang Pu Rammuana a pe ta daih mai. Umm a piah zawk hi ama pual turin hma a la tha leh ta. Umm Beautification sub committee te an nei a hei ni hma lak na in thing kan han phun thla a ni a. Hnunah vawiinah hian thing tiak engzat nge in zuk lak tuirial atang aw thing tiak zali an lak enge a thing in lak ho han sawi Te i hriat thei ang ang. Hei herh se te, bottle brush an tih te, chawnpui te, aw April te, bung, hmawng an tih te thing dang dang a la awm nual mai. Aw thing chi hrang hrang phun a ni dawn a, amaherawh chu duh duh thing phun ngawt mai lovin. Phunna lai tur hmun bik te thlan fel a ni a, a hmun a zirin chulai hmunah chuan chumi thing chu phun a ni ang tih te uluk taka thlan zel a ni a. Tuna kan hmuh tak ang khan helai kawng sir thla ah chuan herhse thing kan tlar thla bik a ni. Hei Pu Tuman phun phun turin a cho mek a, cho zo tan tawh a. Ani hi he thlanmual thar cheimawina lama hma la tu Beautification Sub Committee a kan Vice Chairman a ni a, hei urhsun takin a phun dawn a ni. A phun dawnah hian eng emaw thu tawi han sawi te pawh a duh ni maithei ni phun pahin. He famro lungmual ah hian heng herhse thing te hi mawi taka a lo than len a, a lo par vul chuk na turin Ka phun e. Aw. Par a mawi rap thlak e a. Herhse par hi la hmu lo maw? Khai aw. A par alawm. A par a mawi nak a lai a. Hei Pu Sangchhawna'n a phun mek bawk a, tin a thlang lamah hei kan President Wengwe President Pu Kapzawna'n phun turin a cho mek bawk a ni. An phun hnem tawh khawp mai vawiinah ringawt pawh hian. A phun ve chu ngai ang. Helai kan thlanmual mawng lam ramri chu a ni a, khu pillar thir kan phunna khu kan ramri chin a ni. Ramri pillar kan han hmuhna hmun atang khan. Hei chhak lam kan han hawi chho a, a kawng sir tawn tawn ah a phun tu te an bur ngar ngar hlawm a, vawiinah hian herh herhse thing bik sawi tak ang khan kan han phun tar tha a, kan phun hnem viau tawh mai. Nisa tak hnuaiah thing kan phun thla a ah engemaw hah zualpui lai chuan tian khiang buk hnuai daihlimah kan han thu chawl ve zawk zawk bawk a ni. Pi Thangzuali te i pawn a phun kar lakah hei phun tur a han thiar ngat ngat bawk a, supplier ropui tak a ni e, han thiar tha reng mai hei. A khur lo cho tu ten phun tur an neih theihna turin tian an lo thiar reng bawk a ni. Nisa leh khawlum tak hnuaiah hei kan han bei a umm marawh chu hei khiang buk tha tak tak khiang thing buk tha tak tak te a lo tam hrim hrim a heng hian daihlim nuam tak min siam sak a engemaw chang chuan tiang kan han thu chawl thin bawk a.